Olay tuntunga chuan SBI PO sangni le sompakua exam online application form fill up dan kan en ho don ani masabera chuan sbi.co.in anma ni SBI official website a hian kan lutanga Google a kan lutanga sbi.co.in kan type anga chuanin anma ni official website a kan lutang chuanin career ti a hian kan click lenga chumi zo hnuwa latest announcement ti lo manga right top corner a hian ta chuanin apply online tuna kan hmuang hi ma apply online hi kan click ang chuanin new registration te hian kan click leang click here for new registration te hian kan click anga ta chuanin PDF download to loma kan download anga ta chuan instruction alo oma documents ngai tele enge important notes telo oma form kan fill up nana thil poimo tenia kan chiranga kan chir zo nuwa chuanin fill up to lo oma sabera hian basic info tenia ta chuanin kan kemani applicant name te chuan mobile number email ID ti telo ama chung chu kan fill up anga topera security code alo ama security code kan enter zo hnuwa save next kan click leang chuanin tuna kan hmuang hian PDF download tulom lea ta chuanin tuna mi hi photo and signature ti kolom ania apahni na hi ta chuanin photo size le photo dimension alo oma photo dimension hi 200 by 230 megapixels ania a size hi 20 le 50 kb karani registration number le password ni kan hmuang hian oma chuanin photo kha masabera kan en lenga photo hi upload tur ni wangin kan photo dimension ni china kan soitong khan zahni awang zong zahni nianga asei zong asan zong ka zahni som thumani donani chuan a size hi 20 kb le 50 kb in karani turani chu kemani passport photo size kha Photoshop emo photo editing software emo ber mangin kan edit anga chuanin dimensions an recommend ang hian editing software kan edit zo nuwa tihan kan lalu tanga kan upload tanga chimi zo nuwa pahni na signature lawm le signature dimension hi 140 by 60 le a size hi 10 kb le 20 kb in karani turania chumi recommended size ang chuan signature photo editor emo Adobe Photoshop mangin kan siam zo nuwa kan upload le doni tuna kan hmuang hian photo le signature kan da kan upload zo nuwa next kan click lenga chuanin pathumna hian details ti loma ta chuanin category ST le SC ti ang vel khaloma kan hmuang hian upload click tur fill up to chi sang lo oma yes or no ti deuh hlira ni a kan fill up zung anga chuan exam center kan tiang chi te gender marital status te chi te pin code te address le primary address te ania kan ti zo no save next kan tanga
chuanin save next zo hian qualification lampang educational qualification lo ma ta chuanin exam kan pass kan qualification graduation ang chi kha kan fill up anga name of institution college tite chuan date of passing percentage of mark tite chuan kan pass chuan class division emo grade emo kha kan boka chumi zo hnuah chuanin language known trong kan fiat ang chi te kha read write le speak thei ang chi ka kan zet boka nga chumi zo hnuah chuan next kan tele do ni save and next ahin kan click nga yan lo lang ta chuanin confirm to te confirm nga agree atopa ama agree hi kan click le nga chuanin final submit alo ama final submit kan me to hi chuanin a edit thei to lo ni chuwang chuanin final submit kan me ma hian edit turang chi le tiang sim that nga ang chi kha kan check non le veka nga chumi hnuwa to bera final submit kha kan me chau do nia chuanin amount alo ama kan next zo hnuwa change som ni le panga ania chu online in kan pedo na ni SBI online te debit card atang ten pek the SBI online banking atang in net banking atang ka pe nga chuanin hian kan pezo nga pesa kan pezo hnuwa kan mani website sbi.co.in kan lut le nga chuanin kan registration number le password mangkhan kan enter le nga an mani website kan lut nga ti hian kan application form chu alo omanga print application hi kan metanga ti chuan kan print chu ka nga tin PDF in kan save bok do ni kha SBI PO exam sang ni le som pakwa online application form fill up dan tlang pui chu ni